olay han en thuak kha chuan atlang sira purple ka ram ho khi athim phei zet ti munga ma se plus sign khi uluk dewin en la thil dang en lavin chuta chuan athim phei zet ni ravin a hring phei zet ti mu zawk anga ti chuanin plus sign khi uluk takai en a thil dang en nge lawa mit pok khap lawa plus sign chu hi en chuan asir vela dot om ho khi abo vekani ti imu thayang chu imu thayam imu thay chuan comment lama lo soila imu thay lo chuan plus sign khi uluk zawk in concentrate zawk in en le angai pon mai theni he ve thung hi uluk takai en chuan en lo piang khi an che zel don ani makdeu mai chu en tak kha an ding chat zelanga en lo ho khi chuan chen hoi nuai zelang me khing te hian thil thara han ngai to chu zung theina thuak thatak mai kan neya chu mi kan thuak chu achak thang e chak thalo kan thre tu chuan he thalaka hian mi pakhat mai in phum telve oma chu second somni chungai zon phung khan chuan i thuak thil ngai to chu zung theina kha ala chak tha tina niya ma se zon ngial no po I mu thailo chuan thil thara han ngai to chu zung lama khan I chak tok lo tina de po ani theini yung po ni si han zung ve phot te de ole mulo ni chuan helai hian om ani a to pe ga chuan khimi te khi han chia ta la engzan nge an ni uluk de win chin chia la ti chuanin an hanin thak theng zoka engzat ngen ni han chiak le te le anin za to mya lo ni to engya chan ni kha thayem comment la mai khwe chon lo sui ton nia dlen chu ram hnoya akal mai maya chutia akal mai mai lai chuan puk pakhat hi a hmuta hlol mai puk chunga chuan nge omang o ti na luta chuti lai tak chuanin atol sual pala puk chunga tuiluanga chuan atlapal hlo maya tui chuan len zerin a ai thuk zoka a len thazel mai tui chu alwan sak ema wangin dlen chuan a hleu chuak thei mai haulo a chaw tan ta a thi thoi don ti ni khria engtin nge ti ta kang le e na khi chu tuin a len ang zerin a hleu tha to pang ti ni ya bi na khi a thaya thu ki nen di luang ti ni ya si na khi vào kam lama a thei to pin a hlewang ti ni boka khoi khi nge thabe ang le bina khi a thobe ani a chan chu a chaw to a vào kam lam hleu thei to don lo ti a chianga tin tuin a len na anga a hleu chuan a len chaksia a bo thuk zual zel don ani ain li lui ro chuan tuin hnuai chuan ti phone an lo dewa in le lo chungin ain hleu chuak mai thei jok don ani ole han en wang la dinglam ber mi hi tha ania tu tha ber hi ngei khe theim a oma hiam khi silai ka la nia ti chuan helai nu popcorn kenzinga hian pistol a omboka ti chuan henu ka hlum hini ilo mulo ni poin a om tho mai lemin mu har ve det ani heta hian no te ro tum manoma im hu thayem le henu hi ne achan chu akor hak hi alian lutuka naute khu bonan man tu mani khati zong kha ni se thir to zong zong te
kan nim hule vek don nia